Sayona private office a chuan nan thomek lain an kongka kik thom chu an cheta heti lai hi sayona le hi chuit in piak mek lai kha ni an zinga pakhatin ava en chian chuan bizabum hi alo nia choilutin a han hong chuan apuak ta dur sayan omna pindan kong kharpo chu pernulin meina chatak chu aron chuak ta sayona aron harle chuan damdoina alo om reng to doje chuan thil thlendan zongzong chu shil ngal vekin footage chu a hmu ngal boka a phone chu dap thuain message chu a han ena dar somle minute somli pakwa khan miss hongi chu him takin a hoe ti a hmu chuan a tho huai thei thinrim lu tuka tho hluain ka office thlengin min beidwa tunge ka ni thup chunga shimdan kongtam tak ka hrialom atisai hlaklaka ina va ho chuan hi jui chu khuma chuan da hnukin hi jui chuan ina em ti azia chuan mia pakhathian ko office run poma lautin min rubo tu kha mi ati le chuan nie hei hi ka zo tangche tunge ni ishelo ani tiro rin hleli neem ati chuan alu lo thinga sayana chuan ani si chuan tinge a hriat chen hle si che hetilai thleng po hian a hria tia ena tum chuan hi chui chuan nom lo ti tak hian nam sun ta engei ti engthil mo a hriata en fiai tum min kidnapa I hliam pha boka chuan tuna I thil ti hi enge ati chuan sayana chuan ka thil ti tum chu I shelo tak tak mo ka hmu tum chu I shelo mo ati chuan alo bule ngat sayona hian hi chui thil soi ve lai chuan za takin a chong chil ngai lo ti chuan doje hne na changa koldongin a chan ma chuan ngaidam dil pa hian hi chui pun fen chu a siam that saka doje chuan an ria khan bom ti puak lui chin mi an lo om thu chu aron reporta bom ti puak chin anom ti shimya lova ati ani lo pun shesa vekin chung ho chu puatum dinge yang engpo ni se duan lok sa vekani chu ma se makteu chu kolka dun lai takin bom puak kha athlenga thokho ani theimaya ngem tin arin hlel dan te chu asuya doje chuan police ten voice record an dil thua shil le chuan saya na chuan chanchin thara pon tura ka pek ba kha chu a omlo tin soimai ro atilia hi chui chuan sayona mi piak na chu alo ngai tharu fe vek ano thoke a char lai chuan sayana chuan run hmuin I phone kha minlo pero min an hekem ti en fia ka du ati chuan laturin hi chui chu athova no ke chu sayana chuan charmul mulin tinge ifim khurlo emem ikut manga ei zon kha atin nia hi chui phone lak pa chuan ina lo omang che atilea hi chui chuan sayona abyak khin na phone wanga khan ngayin na hlau hlea ama thalak te chu delete in phone chu a off ta mak adana pok chuan ata chaleta hi chui nu le pa le sayana nu le pa te an lo langa mi pa pahni te chuan in than lo om turvel chu phur taka suin sayana pa chuan kan PR te chu thiam takan ni mi thatak tak min pe ka wangin kalome ati chuan Mr. Honga chuan a chaber te chu in hnaya ida ni lom ni kamak pa spokesperson pe ka hi ida bozar char nuwa imhan dan tur hi ka shecha ka ni chairman pe kamin te she chuak kamak pa hian chairman chu a chhun zo khle mai tin anti ti burbura hi juin wu chuan sayana nu phone chu bi thak tum takhian avakun haya athing puiken chu lo sut buak lui sakin arak ta chak sayana nu chuan Mr. Hong ka kal phutange thom ring hi ka ti hlei theilowa tin akal nal nala hi chui kidnap tum tupa kha lo langin ani chuan text mang hian achunga thu nei tu chu alo be meka
saya na chuan hi chui phone chu lo enin sangwa nen anin piak na chu a ena sangwa lo thon hi chu kanin mule chu kalom hle mai manlai hun min sha chwa tira lom hi ila shia em tia thala ka lo thon chu a han ena nari gym center ti chu lo in jakin hi chui chu anui sanga station a chuan sangwa te chuan meeting chu lo nei mekin I chanala pholan lo thil te neim tia an so chuan sangwa chuan anei thu soin fashain nari gym center ti hi aoma ta chuan kaseliana ati chuan makan ti hlom lutuk kumsum hni liam ta khanania chu fashain omna khwa chuan mention lian tak heoma chu ta chuan naupangte pakhat siola changa mention tlo tura local chu ka hmuwa apin tan chu infiam na chi sang sang hiana khata ni tin hlim takin kan infiam ta zia ni khat chu thilrap thak lu tuk ka hmuta ni ti na shila hlauru tak hian engei hmuwa an lo ti lai tak chuan sangwa alarm kam chu arun ri thuta an phuna sangang mai meeting a zo to ni hi tin a chuak ta ngala saya na po chuan internet a chuan nari gym center chu enge ni alo en chiang ve meka hi chui phone chuenin sangwa message heta hian inrin ni a huni nei chuan thileila ati chu a hmu boka doje chuan run hmuin thilpok ka khan TATP manania thilpok tu takani asiamna a hawang ain apua kana theya van nei thak takin apua khan siamzo fel alo ni lo hlawa tia asoi chuan saya na chuan asiam nan hian asiton le hydrogen peroxide manani lom ni tin azot lia nie police te pon abul hnaya dam toi zur na ho anzot fia mekani ati chuan oti danglam na kha tunge ni a chui thei tu em tin azot lia ani chuan ala theilo thu phuk chuan alo chang office atanga a chwa pa chuan sangwan hi chui thil lei pui tura asom na mun kha ajong ta ngala yuri chuan run text ve che in thil lei pui a chuan alo som ta ngala chu huna chuan yuri chu fathleng ma sain sangwo le hi chui te hmu chuan a hlim lutuk reilawa saya na chu run thleng ve in hi chui na hmu chuan a thil lei a hak lo chau in thup shama du nen saya na chuan arun pan ding hmal chata thule tu hong hi chu arun tia anlowin sia chu makan ti hle dojean police te chu thu sofia mek lai chuan a thanglo ka chuan bom chu arun puak lia ati tu a hmu chuan tafatin chu pa chu atlan chet na lama motor hian lo suwa aman theita ni anni pali chuan dokan khat lo kilin sangwo chuan ai tur zaisa chu hi chui chu peya saya na chuan thik takhian lo en reng hi chuin atuilu tuk ati te chuan ingai na emni luisai ngai na ni hmel ati chuan sangwo jok chuan lo chan khala o ngai na e lo tin anthil lei lai chuan saya na chuan soitham si lo ngei omru teuh hian sangwo chu a berenga min shecha ka mi ati la chuan nyak phoi ei lo hian o alo te zata hi chui nuam ti lo chuan athilin lai chu ti buain washroom a alusana saya na pon koldongin atho san ve bok sangwo chuan yuri bula chuan adu zong tak ka ni don kha ati chuan nupui nei lai ni so alo ti hliai doje chuan miswal manani thu chu ron shilin saya nei ro chuan ama run bikhin tu chu ania ring chuang lova hi chui chuan run panin heta engei ron ti engtin nge ka om ti sha thei ka phone an hekem ti en du thui soya minen thazo ka mi sango nen hian min ring hel zo ka mi tia zia chuan ring hella lo tin hi chuina type le molmola saya na thinrim ve chuan a phone chu lak sak lokin
ishe chiang me mo college chan mo ka ngai poi mo lo ka tan chuan mi mai ibularon in lar thar ve satlia mai chawani chuan ishe chiang viawani chuan ke ve hi min che ve em kumsom ni lai chu kanin she ve to tin apan hnaya hong hi chu min she chiang ve em ke po hian ka she chiang che mo ka tia ma se ka lo she tak tak lo che ni hi tin akal santa hi chui office of kirle chuan a thopui nu chuan presidential office a interview ve theili sa atela wang chuan alo lompui hle a mun pakhata chuan bom tipuak tu tak tak zo khan arson bom te naw tipuak tu chu alo thlir renga chumi hnu chuan sangwa channel chuanin sangwa chuan hello paradiser vuin chu thingpuite kan in masange ati chuan ei lo je thian paradiser engmo alo tia doje chuan a channel ming hi artly paradise ania chuan a en tu te hi paradiser ti na kawa subscriber noi ni lai nei bok thil chui chwa thelo hawa khoi tlang puya mei chalaka phei chuan atlana hle ati ta ka chuan tinge mei chha te chuan an duwa alo ti fat doje chuan a taksa wang hi ani mai thei tin a exer la lai chu a hmu le a dar phar phei hi chu du to ka do nangani an ti le phei chuan kan doctor chuan hu nola nei nga hle mai tin e lo lu tuk chuan a chanchin chu chui chuak vek tur chuan ati zui le poka hi chui po a motor park na chuan ting ringin a chanu thu soi chu ngai to le tin i pasal chu cheni du tak set ani chuan he na hi imamu presidentiala itlinga ni pho chuan khoi hmuna po na imhuzel thei to don sin tia a fuina chu angai to akara chuan lutin a on thei ta reng reng lo akar pak na in hong to te chu ama run in khar le in akar chu a in kal tlat poka elevator a chuan a chhawzonga kalin akar radio chu a in on top poka tuna kan hlaple le tur chu 406 00 1290 hlathan min lo kol roti kolin sofa sakani ronti in hi chui chu amangang to lutuk angaya alet le hnu chuan man mo takin atlan chuak ta ngala ina thlen chuan phone chu ala chuak ma sabera kol turin min du ti na mun le phone hi ka kol ti hriamo tia a hlau thon em lai chuan sayan chu run hoin khoya nge kaletum ti pa chuan a phone lak sakha arun pekira hi chuin beer le ice cream ka leidon ati chuan chu chau chu mi tin leisak tum chuan a chuak ta ngala akal vela chuan hi chui chuan akol ta ngal sayan chuan minti boy chu nuami tm 406 lo ti ngalin hi chui chuan ka vona te ilak thu tak du lo wang ani kha ti hian ti top to ang ati chuan sayan chuan thil ka zot ma sa photang che hong he jui ka kalsan hian enge hlok nei nei ton ati chuan hi chui chuan chan ngai na renga shelo mangai wanga nei po ini chuang lo kha tianga iom don ani chuan kalsan lo lo ro a han ti chuan sayan chu a thin ur lutuk tunai thil suin min de dan kha ishelo ani I phone ti hi midang ta na ni hong he chui nen hian enge inin lai chin dan I thil tu chu ka pingai lo wang che pek chia hi chui ban san tumna ka nei lo tin kol chu a off maka hi chui chuan sayan om dan chu ala sha thiam ta chuang lo cheo a thil le te ne na a lo kir le chuan ka chen ngai don lo che ti thu tin mi te nan ti ter tak chen in chen tumna ka nei lo thu thang tik lo mai po ni se ka hminga che tur hi ka du lo tin a thu soi chu a thup moi le a hmuya ber phon kai chu ti fai sak pa hian I che pel reng mai tin
interview nei huna chataka ti tur chuan ati zui lea hi chui chuan sain manga thulet tu karon ni chuan miten ka hming le melan shefekanga chu chu pui ti lawami ati chuan in ring tok hle mai ati lea experience chawani hleinem mi hmel atangin I thil ngai tuale soitum ka shefek theya ti chu aziak lea sayan chuan ni tuna hian enge ka ngai tuale khapa kidnap tu chea ka office bum tu khan a shenem hlea nie asoyanga mishang dai kan lo ni chuan a chazok mai thei ma se chu chu ka du ve lo athu soi dik lu tuk te kha ka huwa idik lo tia shil ka duwa kanupui ne na kanin kar chu sha tingei nei ve ti ka duwa ni tin hi chui ru ma chuan aluta hi chuin avo zui chuan ani chu lo mu thu nin hi chui chu amu ve mai du lova tinge ka se chei hlawami khoi du che ni la chu ka ti dai tuang kum kha chuang kan cheng dun to hi nge nia min khoi du mai in hlau zo kem ni ati ta ka chuan hi chui ngei chuan avomu ve ta nge nge a miswal tu ti an shat si lo huang tau te em wang khan hi chui hian a hlau ringin ompui reng chu adua hi chui muthil hnuwa chau chuan a tho san le ni hi chui no pun lai hun lo langin chet chol na omin hi chui chu alo har ve che a pashon fanu chu beng chet phain a fapani chun a thiboka chu wang chuan anu chuan ngoila thom nei su in hliam ve si lawa chairman an hnu chuak du mayang che tin hi chui chu thil thlengin a chong lu tuk wanga chong theilo ta chuan chwa chu atuma hi chui chap hne na chuan hi chu nun hlu chong hi ai nang vek hleinem chairman a khongai na kan don chawin heta hian kan cheng ve theyang I she thiamem ati le chuan engti thlenge ka ngoya ngayang ati chawa anu chuan por palenga I chan thlengin sanghanulai ni to atia atu ka chuan miswal pa khan hi chui pa chu lo fatlo in hi chui chu akol ta unau nu phone chu ilo mangchang ka em I mangani chuan peksaya na chu I vo ve ti na nia engei dil ve nui war war pa hian a zota in chen ka dil ati phei chuan anui war sau hapoi nu thi hnuang chu muin phone chu ikol theyang ma se alak lua I ban san theilo ania ati zui le hi chui chu hlawin akhur lo chawa apa chu vapan vatin police te chuan hi apula kan hmuwa tin ha chu an lo hmuwa apa la chuan unau nu kol ro ti bak chu swe nei lo a hlau lu tuk chu a zoi veka police te chuan thla ho donin an radio puk chu arun chiang lo le a miswal pa thil ti puk ani chu a ring bur a lok chu run chuakin kar chu tidingin a chuak ngal rok roka acha hlop hlop lai chuan saya na chuan anom na lam chu run panin police pathum hian an run veng boka hi chui chu run pan dingin police pahni te chu kal turin atia report chu nakina koron file mai ange ati chuan enge inin lai chin dan an lo ti fat chung kwa kan nia tin kai thopa chuan kanupui ani hi atita sayonan sarkar hunpui motak amhan lai chuan kol dong tain hi chui pa an hmulo thu chon ron chila minister pakhat hne na chuan kapuzonin harsatna atoklat mai ati chuan chupa chuan kalro kalir thei hi keng ta che ahimin I thleng rang thei zo kanga alo ti maya hi chui hnen wathleng ta thuain police pahni te lo om hne na chuan hi chui anupui ni thu te chu a soita nakina report chu karon thelut watanga chuan kamimal nun chu min thup sakri turin ka ngin chewani atilea
akal le ma chuan chu pa chuan thalak pui chu alo dila kathuruk minzep sak don te chuan stationa kalak puyang che tiin akal ta hi chui bula chuan ipa in kol tu te khan ka number an lo ne ya engpo chu ni se a omna kan sona ngai ani tun chum chu akal thui mama ni tuna chang chuan ipa chu ngai to to su ka ching fel fe kang ati chuan hi chui chu a in sum zo talo a chap chok hok hoka sayan chuan makti tak hian thoma chhuwa theimo hong he chuin thoma nei ve theimo tisukin a hmangai oria hansia chu alom lutuk yuri chu dorteya chuan thofeng ta kalutin eitura order chewa sangua lom ve mu chuan abula chuan avakil ve ta ngala hong he chui hi iduruk chu ni tiro ati hlol chuan sangua chuan atuin chu aphu chot chanlet lo hmangai na fen nang meya itan na thui soi kha kala sia lom ati chuan thil dang soipui tum phetin spokesperson pek sayo ne hi afen rukol takini tiro atilet veya yuri chuan aswal chen zia le akhir zia te chu shilin ka senior thil tam tak min zirtir thin tu ni ma se anuwa spokesperson ni turin akai sanga nupui te anei poka kum khata voi khat mu lek po kata na har sa to ati sok sok chuan sangul chuan tunge ne ya tin alo zota midang te shat ve hlau tak chuan sayo na te chung kwa hi politician langsar ta kan nia apu hi president din hunti chaulo chu achel vek tua chuan apa hi president ni tura candidate me kan ni bok chuan an vuale wang ho hi minister ni lai mek le prosecutor mayor le lawmaker te an ni hloma anupui po chung kolian takami changu daily news chairman honga fanu upaperani tin ashil rusu suwa saya na chuan ina hopui lovin hotela chuan ashwai te zoka hi chui chu ashil hailutuk an room tour an han thlen chuan I phone kha da chala thu kan soidu na ngai tin hi chui chu sofa chuan a chuttira tunlai kan poina tua police puina ka ngen lova ma se hetiang ani reng chuan du thlan tur ka nei lovang atwar tu jok ini vai chuan police ten an chui chiang chenga chutianga thlen ma chuan zepru ki nei chuan min shil ma chu kanorang che katia ma se katile lovang hi chu chutiang ti tur chuan kanin hnai tok lo ti in hadam ri tura ti in akal santa anu le pa te mutura vokal ngalin khoya ngei nupui ti in an lo zot wata anom sam lova ati san maya apa in kol ngal ro ati le chuan ngai poimo lo se thian eyang u soidu ka nei in ti ni lom ni tin achang le he jui mu hil po chu ron harin saya na te pula chuan avakal fe thuaya apa bok chuan mi chung ko te chuan in ti lar le zual nan fapa te mo an fanu te an chwai china ui te le zo te te po an chwai hial ke ve chuan ka fapa che chuan tur ka nei ania tin hi chui chu achung el lutuk I unaw nu hena chingin thuira dong lawem ni ati zui le chuan sayo na ngai thei talo chuan alo khap thuai apa chuan ladu tok mai lovin Mr. Hong a hian a fanu upa zokhi min pe ka tum lo shim shim in thanna a katla ka hlawa ti chuan a fanu chalo zok min pe ya engei tumber nia hetia ilo omro ro ni te chuan enga motal te ti ve ta che thiam nei bok si lo ati tak nge ka chuan saya na chu a tho hluaya na thok te chuan camera run pe in nichina alu don khan mi pakhat thala a run zui ru tu anom ti shain aman tira apa tir nge hi alo ni apa hne na chuan spokesperson pek saya na chu apa pek yu yong anen zanjian kil duna
election campaign hi azum ve do nem ni tin headline am hani tumami electiona ka tel le tel lo chu ka thu thu ani infona ti vel kha man tum boi do su tin hi chui chu chhuapuya tuma apa thinrim chuan wine a in na chu vomin sayan chuan hi chui chu alo lia ngal vat apa chuan ron pan hnain ka thazar hnuaya changa I chhuah ni chuan I chengal vekang ati saka sayan thung chuan I hlim thla chuan kala omringa ingayem ni lokte nang hi ni em lo mo ka chia theina tur chuan ti she I nei lova kapu wangchawin president din mun I chang thei dona abak chu nangma inti vero phun noin ka puina ngen su tin hi chui chu a chhuah puita apa chuan soitu renga nei lo elevatora an chuan lai chuan min chen chu I chak veu ka ring I u nau nu bo wangchawin min neya I chong thei si lo nangma in chan nan engma iti thei ve si lo mi chen khat chuan an fa te po an thleng do nia chu wang chuan an thu soi ngai thla suang che tin hi chui a kaina kut chu a thla phal reng reng lo hi chuin a ruma thlen vela chuan phone book kha a phur lia a hlau em awang chuan payatum ta ni a pai ma chuan koldungin a thopui te chuan naktuk interview chu chatakini ti don nia tin an run ti phur vea a bulluka om saya na chuan chatakini ti don nia itling mayang lo tin hi chui chuan anu le patin na thok ve ti chu an shat hlau lutuk saya na chuan engti khenge no pang thoi anga huni mang reng don mi in ti turan shil reng chi hi ining lawami ati hluka hi chui chuan a chae na chu ka hmu ni chuan a hmong chu nangmani chingfel vekang ati ve ta ngata office a chuan doje chuan sangua a chuina te chu alo reporta a video tamjok chu thelmak chui chwa lo le bompok chungchang deuh hlir ania helama hian a hriat na zau hle ni hmel tuna hian HBC crime report ta tel vein tol thana maktak ti program an neya tin alo shilvea team leader chu lo lut ve lein interview an chandon thu chu aron shilve puka ti chuan chantain hi chui chuan atim hasabera sayona briefing nei lai chu playin hi chui chuan voitam tak alo zir thin to na ania wang chuan a hne so hle sayana po chuan office atanga lo thlirin a hne so lutuk chu makati zoka ama nge chu interview na room a chuan vakal tanghalin candidate nilina hong heju diktakin min chang angche kathu soite kha ishelok sa emni ka soi chwa main ilo tilok to china engtin ngei soi fia don le ati chuan hi chui chuan he video mang hian kalo practice china alo tia ani chuan video danga kan ti le mai ngai don ni chu tin a briefing ni na dang a han play le a hi chui chuan angai te pukin a hne so le lutuk adang an han play le po chuan angai te thovin a hne em veka makti takin avai hian izir vek chinim ni tin azota o adang po play la angai yang thawan yang I video te hian ka practice na sa a ati chuan saya na chuan makatingang mai video an play te chu ani le kumte an du duwa an play kwal mai mai ani si hi chui chuan I hui chunglam che dan le article poina changte in ka shelok theya ileyom dan te changpuin ati chuan I shat lok theya wang chuan I kut chu acherang ta mo chuan chung theilo ni hi ati chuan team leader per chuan cha ti ema wangin alo chan si hi chui chuan sign language ithiam lo ni chuan ka zirti rangche keini thule tu te hian kan ti tik lo lai she tur chuan ithiam ve nga ya sign chu a har selo ithiam ani chuan min be thei bokanga ati chuan team leader bok chuan
achango tang tin alo thlop le lu tuka atop nan tin test chu ala du le ta cheu saya na chuan adu du soin hi chui chuan alo let chela mi pahnih te chu in polo zet hian an cheng dun renga thu dik soi chin se thil chu adang la miringem an thin lung thu te chu sei chuak ta se tuna chang hian pulchan chata se nu papa ngai angin annum le theyangem voina po hian mind game play chinang mai hian mi pahnih te chuan an ri ru chu in en sakan tuma makteu chu an mi zia te chu aloin nang em si ti na soya hi chui chuan athu soi te chu makatilu tuk midang te chuan athu soi chu shethiam si lo hian an lo ka hova saya na chuan room chu achwa san ta ngal hongi nai hi chui u chu korea chuan alo kirve che abok hi chui chuan apa chu fatlo lein sayonan nursing home chazo ka chuan alo son fildiam to hi chui pa chu sayana chuan lo tlo to in hi chui pa chuan sayana thu soi chu lo soi chong le in lungai su nangle ifanu te chu ka veng hi mang cheu ati chuan sayonan apa lo to ti chu a she thiam ta ngal maya hi chui chuan alumin a vot boka ka she thiam lo ani ka she chiang e mukatia ma se ka lo she lo hle mai ati zui sap office a chuan team leader ber chuan run muin interview chungchang kha aron soipuya a chwale ma chuan miss hong he chui ti taksita nangma zir chang tu chekha a tha ka ti ati zui le a saya na chuan keipon ka dualom alo ti zui face up anno pan lai hun chu ngai tua chhuakin an ina chuan hi chui te chung kwa chu choya an lo soma saya na chuan sangha chu ei pe lovin in chunga chuan a chowa anu chuan run zuin mi khwalum laya engma ei lo chu in za lo na ni ka fapa chuan sangha ngai na lutuk ati le chuan she tak hian han ei luya anu kalvela chuan a chak chhuak le tangal in hnuailama thlir chuk chuan hi chui thil ei ve anu in alo hau shep lai chu a hmuwa I uwa chang son in zero tin in nai chu a chedam tapa hi juin anu hmulova mi ei bang ai ruk lai chuan saya na chuan kai shangin a plate chu a bea ero tin anui sang hi chui chu alom lutuk sayonan a hminga zo chuan a kut pha chuan hong he chu ti chu aziaka anau pan lai chang tai to in saya na hian hi chui hi alo du chan thei to lo ni hi chui chuan run teksin kapa nursing home in thak saka wangin kalome run tin saya na chu alom tok ve lutuk hi chui chuan hongi nai korea arun ker ti chu alo she ve chi apoka in nei ma thil lo lang le in hi chui chuan nakto ka inaya ya inina kal turin min tiamo ati chuan anu chuan phurlu tukhian hi chu iswang to ve to ngaim nangle ke hi chung ko chata ka changa local kan nia chuan tu na president ni mai tur mo nu kan ni don ania ti na phurlu tuk tun hun chu lo langin hi chui chuan anin nei zung pun chu phorin sayona thu soi lo ta chang che anei tu dik tak alo let le huna chuan ipek let le angai don ania ati chu angai tua chuaka a phone pai tum to chu a hai chuak le chuti lai chuan saya na chuan yuri chu lo bia in sangwa chanchin chu awazot chianga ani chuan fasha ina selian ani thu lo shil anin biak zo hnu loka chuan 406 ne na changbuk chuan ko la dong le ta hi jui chuan hongin nai hi aron kirle ni chuan omna hmun turama modona in chong kwa in nai jok chu in du jok thova hong hi jui chu milem a ai o tu mai chawani tia kaltir mai tura ati le chuan saya na chuan engma i shelo hongi nai bo ma a hmunun hun ber chu keima ka ni ishe thuk tak tak lo ni mel
ti hian thu kan tiama hongi nai chu pek saya na nupui ani ngai lovang imi vo na ber chu ti khana topin ka shia ati chuan hi jui chuan a phone chu da mak athu shat chuan a chong ema a she thiam hlei theilo saya na chuan in chu lo lut ngalin phone chu a thuk ru ngal thuaya voin kha iti chalutuk ma se result la ti fel lo ania be se lo ti sang lu tuk chuang su naktu ka chungun daily news anniversary an lomna tura khan kakal ve don ania tin chatakina shillea akal hnu chuan hi chui chuan ngati thut nge le ka orun kirle to ti a shaim ni atiril ruwa atu ka chuan ropui takin anniversary chuan hmanga chung ko pahni te chu nui sanga in biain anin tlon dun hlea Mr. Honga chuan kan spokesperson per hi kalak mulova presidential campaign hi azom ve du ni chuan na hi bansana hun fiau to lo mo tin mei nei ro ta khian zota sayana pa chuan ka fapa hi chu atum ru le lutuka ma se a hna bansanin ka hnung chu azui ve nge yang tin anpa fa indem lo zet chu mi sha ta hlau hle hi juin party na mun alo thlen ve chuan anu chuan washroom a shwai ngalin akor chung hak chu a hli sakloka a bulloka meise phani te chu lo ti ti bor purin president ni mai tur mo nu ni to do na nia ma se anin ne chang khan a hmel lan lo reng reng tin pakhat chuan ma se in nai na lo kala lom lo tin a chanu chuan mi ngai ven hlo tu si in nai hlim thla ang mai khan om zui reng sela ra pum lutuk ati vel chu a she fe vek si in chunga chuan chovin zuin pa chuan phone chu a phorlea dar som pakhat che che lo ni saya na chu a kol tanghal hi jui chuan in nei ni ma chi in inupui hwalin a tlan bo san chea hong he jui jok in nei pha engei ngai dan aro pui viau lawang ti ro ati chuan saya na chuan angai reng ti chawin a lo changa hi jui chuan enge changkai ve na tuin nge ani ang nei tu omang ani chu angoi renga chanpo nei lo hongin nai peng pakhat ve mai chawani ani na ni chu ama pun a she velu tukasin kalsan du hle ma se azam ve khina hoi sen na nei lo mi hausa te a huat lain thilman to tak taka thuamani thunga sumin a eralani ati lai te chuan sayana chuan angai thla uluk lutuk ti hian changta hi jui chu a chalu tukalom a che vela thil tlenga thlir renga chan nei lo ani lo mi te achunga an thatlo masak chin wanga ni hi jui hian sumangai na ni lo anu hmangai wang zo ka ni mi hausa le duam tak tak ten min hwal khup laya ka chong pe lova chopo ka e that pe lo ni te chuan hi jui chu alo chungoi reng china maktak main ama ka thlir chuan ka thole thei chin in nai peng mai mai ti mo ani lo ani chu chong chhuak thar rang ania sin thungai ringot po voisang tam taka zira sin tun tin hmuna thlen the nan hian tuman chu chu an chat pui lo ka nupui tiang khan sei to su ati pa chuan in chunglam chu apan zela hi chui chuan chapur hian ni chuan tinge a ve lo ang maya I om si I she chiang ani si chuan tikhan tingei ti si tinge pasalanga ngai lo turini ti ati ta ka chuan saya na chuan in chung chu alo thlenga anin mel ta reng police station na report thelu tura avakal ni khan hi chuin panic attack anei thu ti chu anlo shila alwak chepa dang fekin ring ta khian ra ka ati chuan saya na chuan engmoi soikha kanupui chu ara kamo tin footage te chu a han en lia hi chuin chi ai taka ka chuak du khongain ka chuangai tia kong khara beng vak vak lai chu a muta
nupui lo chong thei reng chuan a chhawng lutuk lum tur nge thinrim tur ti po chu a hre thiam lo hial zawka